clear tu te chibele ve kule ole tun trung chuan serial killer rapthlak zet mai vampire of Sacramento anti mai Richard case chan chin chu kan ngai thlain kan thlir ho ve thung don ani Richard chu mai ni som thum kum sanga chu ko som nga khan Sacramento California USA alo pinga anu le pa te ming chu Richard case senior le British case te hanni apa hi computer thiam ni in anu ero sirtir tu ani thung ano panlai chuan Richard hi no pang dang lam mani lem nova no pang dang ang thovin mi zinga atal tamin in fiampo angai na ve le train ma se apa Richard che chu astrik ema chu chuan no pang thang lian mek Richard anun chu a thazong ni lovin a chezo in a kai hruai tlat mai trong ka le tharumin a soi safowa in chunga chuan apa chuan ama mai ni lo anu po chu kut athak fo train Richard apa chu in thunun na du mi ni ma se a thunun danero a fel hlel deuh zong ani Richard a no pangkum ni mi lek ani lai po in apa hian cho a bar lui vak vaka a luak ma chu a lo bar to thin bok chu tiang taka khongai na le laina na tel lova en kol chu ani awang ani ma na khovela tual that tunun rong berpol alo ni tak mai le kumli alo tin chuan a farnu Pamela chu alo piang veta a Pamela po chuan apain Richard a en koldan rapthlak tak tak chu a mu fo train a mitla po apain a u a soi salai te bangvom nana a man te chu a mu fo thin ani ome chu tiang chu ni ma se sikul lama ero Richard chu thatakina oma an zirtir tu te poin an ngai na in an du sakle thina no pang fel tak ti in a chung chang po an soi thina ni a thian te zinga po alarin ngai nat a hlo ema birthday nom na po som lo ber zinga mi ani tlat loi si a thian kom konga harsat na eng ma tok lova in fiama ngai na in engkima a thian te aya danglam na emo anei om hriat ani haulo ma se in lama apai na en koldan khau tak chuan anuna ngong aron nei chotran ta kum so mani chuan serial killer le ril rulama harsat na nei ho landan symptom anti mai McDonald triad anti chu aron lang chotran ta McDonald triad chu engani McDonald triad chu psychologist pakhat JM McDonald aron thil fiam masak per hania serial killer ho lan chuadan soina mai ani lan chuadan chi thum man neya chi khat chu thil hal nuam an ti in bung ru emo nim le ram ngo emo po hal nuam an ti in an at chil bur thin chidang le chuan ram sa chunga an nun rongin ram sa ti hlum le soisak an hrat em thina ram sa soisak atangin mihring an pakai chole thina ni chikhat le chuan zunan che rei thin le zun che rei han ti khan zun che rei satli kha in lo hlau thonge kumngan pel nu po zun la che fo mai kar khata voi ni te han che a khathum chu chol hau lovin an che thin bokani ome chuti ang chi fa nei kan omani chuan kan en kol uluk ngai view in arinom ni khat chu anu Beatrice chuan Richard an zo te that lai chu apu fu hlau maya chumi nuwa chuan pangpar muna aphum ti por ria a om dana tang chuan anu chuan Richard laka ngai dan eng ma nei na changa hrelo a om dan danglam chho chu anu mai ni lo apa po chuan alo hre me ma se an ril ruwa chu tiang pui puya a che du rin na an nei lo wangin an ngai sak lem lo ani Richard apa chu sum mang thiam lo tak ni in zurui chungin aron ho fowa azurui chu anu pui fanau telaka atruan fo train chu mai baka damdoi a khoi thin ti po anu pui chuan a hrezui le ngal anu pakar chu azau tel tela anin mangai na po adal chho tel bok nakina chuan an thin tenen an chu khawa chita chuan Beatrice chuan apasal le an thenom nu anin de guar lai chu a phok fu hlau mai si ti chuan nu pa chuan in niala ain hau thin rim le zuala an karpo a hlain tuna chuan Pamela le Richard chu
an ngai tua lo sat le ngal Richard chu rol thar lo ni veta zara chuan choka han chet vel chu nuama ti tlat mai zanlaya chuan thawin ei tu rasiama kamram ein choka ero thian failowin a chu san le trin chu mai baka an ina esi mang chuan in chung bo rok chu atilum waka sofa saru veka muta ching bok misual rual kumzabi som pakuan na laya dan pona an nol James Younger gang chu angai sang mema angai sang satli mai nilovin an thalak te chu banga atar hial ani an thalak zinga chuan ama thalak te po chu bel tel vein an zinga tel ve angria kain ngai train high school ron kai ve tak nu chuan ngai zonga nei chho ve tana abial nu chu Libby Christopher ani kum enga mozat chuan in ngai zong man nge he ma se atil te chu a khong thei tlat lova Libby po chuam til te khong thei lo na chu alo du big lo ain then tang nge ani ti chuan Richard amang ang chu doctor hena ron kalin aroin en tira doctor te point ti wak ngai na han hre chuang lo Richard ero chuan thisen anei tlem wanga angai maya ramsa thisen in teu sela adam le thai maya in be se ani Richard chu avoi khatnan kumsang ka joko somsari pakhat khan man nania an man chan po engdang nilovin marijuana a kolwang ani tuna chuan zu le drugs po apina sato hle maya naupang nu chang chat thatak ni thin chu tuna chuan nu chang thareng anei to lo damdoi thlenga ati wang chuan apa chuan court din saktu tur dan hremi po aroi sakdu lova ama a in soi komai turin na hnuchia chu chuan Richard chu ati thin ur khermai chiting chu adin mun ani chho tak sia chuan Richard chuan le khazir po chu achun zom hle thei talova chu mai baka damdoi te chu atina sat ema wangle rui hlowa tina sat lu tu ka wang chuan nanna chi khat hypochondria nanna chu halo nei ta alung phu te chu top dai te chu na hra thina athi sen zam te chu tu te na mo an ru ni te na ngai thina ni ana na chu na ril ru chu na sataka kai hruin alu te chu aziat kol hiala soitong khar atil te chu khong thei miu lo wang chuan ain en kola a beidong chuan ram sathi sen chu in treu sela adam le thei mai chu in be se ya chu wang chuan ram sa te chu a pel chho tran ta ram sa ko chung te chu a haya a health te chuan a ei mi mai trin a chang chuan coca cola te nen chuan a han cho pola chu ting chuan a cho pol chuan a in fo bok tuna chuan tlangwal puitling pa ngai takalo ni ve to a multe po chu a buk to in a in ziat fai ngai bok si lawa a hoi buk chup reng to mai chutia in zu a buk chup mai po chu anu le pa te chuan anu sak lem lo chutinga an ngai sak lo chan po chu hun lai chu hippie movement anti hun lai ania thalai te chuan khosak dan mak sak tak an nei thin bokatin ni anu le pa te po chuan a khosak dan mak sak danglam tak te chu an en liam vel mai maya thalai te nun dan pa ngaya an ngai sak mai ti chuan om dan chu halo danglam chotel tela nikhat chu birthday party na ani po chu som ve ania ma se me che pakhat chu engtina mo halo ti wang chuan chulai hmuna tang chuan an hot chu dai mai ma se relo te a .22 caliber pistol pakhat nen chuan ani churon let lea ma se tu ma aka hlum ma chuan anni ho chuan lo man thein an hot chu lea chumi nu chun police te he na report in zellama thon liam ani le ta avoi ni nan zela chuna han tang le tarana tun tuma ero apa chuan ron bel chu ve thung kumsang kha zakwa somsari pathuma chuan Richard chu ril rulam doctor ten he na da ania American River Hospital admit tani ma serelo te a chuan anu chuan ron la chu le tamaya damdoina omlai chuan a hminga Dragula an phua an soidan chuan damdoina chuan Richard chuan savate chu a changina man thina an lu chu a se bun sak thina ni ome chumi wang chuan damdoina chuan savaruang tam takan hupha voi khat phei chu nurse pakhat chuan Richard am haya thisen tam taklo kai chu huwa
Mase ani ero chuan a hmul a ziana lama a inziat thi pal ni na soivetlar mai Richard chuan chu savate a tha chan chu an thisen na hip du wanga lo ni chutian thisen na hip chan po chu engdang ni lovin atilte khong theina na hati ani bok damdoi na tanga a chu tak nuwa chuan anu le patenen chuan an cheng ho lea Mase anu le pate po chuan an uk sakte chiam lova en kol na tha an lakatang chu na dong lem lo chu wang chuan an na chuan zual lamaron pan chole ta zel mai an soidan chuan chu hun lai chuan anu nen chu rain nial thina voi khat phe chu anu ne nain nial lai chuan anu chu abenga chuat lai chuan alu chu atau tir bur mai ani kumsa kha jago somsari paruka chuan Richard apa chuan Richard chu aina chuna ron tloa aina ron lu chuan Richard chu adam lo na sa hle mai ti ron mu ti chuna rang theyang berin dam doi lama chuan Richard chu ruaya doctor te chuan a han en chian chuan ataksa chuan blood poisoning a omani tian ria chuta doctor te chuan han zir chiangin an zir chian na tanga landan chuan Richard chuan saju puya lo ti luma ni danga chuan athisen kha ain mai thina nia tun tumero athisen chu in tamai lo chuan athisen zama athisen chu lo chiulu thi lo ni ataksa chuan alo ngei lo hle mai si chuta an hriat chule zal tak chu anu chuan damdoi na tang a chu khan ril rulam nat na damdoi ai turte chu ei alo phal reng lo mai hi ania an mani po chuan en kol tamai lo chuan apartment pakhat an lu tira alu man chu an nu pa chuan an choi sak thrina ne ain lu mai ba ain lu man mai ba ka ain chuma mo zong chu an tum sak vek bok chung lai chuan Richard chuan roommate tam takarea Mase om dana wang chuan roommate anei rei hlei thei haulo mai apindan chunga chuan saruga han kalvel mai chu achin ema wang chuan a roommate chuan an social trina in leang ne laite po chuan sarugina local the nol mai trina ni ome chu mai ba ka zu te marijuana le LSD thlenga ati thina wang chuan a om puite chuan an ngai na thei lollo an ne atra kalbo thui tur chuan an ngen chiam trina Mase anila chuan chulai mun kalsan chu adu big der silo atopa zong a roommate chuan an chu san le nge train kumsa kha jago somsari pasari August thla ania Richard a motor hnunga chuan police te chuan baketa hian mishing thin le thisen tam takan hu chuak nol mai Mase Richard chuan chung thisen le thin te chu bong thin le bong thisen nia soitla ta wang chuan police te po chuan an kaltir le tathung chung hun level chuan Richard chuan ui ru ka ching lea an thenom te ui chu ruina that thrina ni chung ui sa te chu ei tur hersom na khola chuan hersomin in tur te nen chu na chopola achang le along chu na ei thin bokani ome vekha chu anu chuan apartment a aron tlo lai chuan zo te alo socialite chu aron phok lau maya anu po chuan arap le maya amai ro chu police ten hena chu tiang thil chu report ero angam der mai silo nakina chuan Richard chuan silai .22 caliber chu alei ve tangengea silai ka chu a practice lut thrina ne serial killer pani ngai sane me mania pakhat chu Kenneth Bianchi the hillside strangler anti mai chunia pakhat jok chu Angelo Bueno ane December ni somni pakua kumsanga go somsari pasari ania Richard anu chuan aina ron kalpo chu aphal sak to lo achan po chung lai hun chu Christmas hun lai ania ti boya du lo tin ni Richard chu malngoi ngoi nain ria athin rim hlebok Mase tuna chuan .22 caliber pistol anei toa ti chuan alir theila chuakin Sacramento khot saklama chuan ai khal chuak ta chuta chuan kumsom nga pakhata upa Ambrose Griffin chu hawa hmuwa chupa chu engineer ni in fa po pani anei to he anu puinen chuan kara tang chuan bung rueng mo chu an la chuak meka Big Griffin chuan silai pu ri voi ni a hriat thule chumi hnu chuan Griffin chu leya atluk tak thur soya atira chuan silai pu ri ani lowe mo tia apasal chuan heart attack ane mo atimai
Richard chuan voi ni silai kap chuaka Richard chuan silai mu pahni akap chuaka pakhat jok chuan rifina oma tak mai chuan afu pu rifina po chu reilo te a boral zui chongkar ni aliam le nuwa chuan Richard chuan meche pakhat ina chuan lu tuma a kongkhar hnunglama tanga lu tum lai chuan a kongkhar chu lo in lok si in chua chuan lut lui lovin akal bo ta zokani angai dana chuan kongkhar an khar chuan ani chu lu an phal sak lo nia ngaya lu lui po atum lem lo ma se kongkhar chu an lo kal lo ani chuan alu chu an phal sak ni maya ngaya kumsang kha jako somsari pariat January thla lo ni chuan Richard chuan mi in chunga lu chu at sharp chautan ta in chunga thilom te chu ati chia bung royo mazat chu aru chuak thin bok voi kha chu David le Teresa wolin te na chu na lu ruwa Teresa chu raipur ni in naute thathum o upa pai mek apasal David chu na thoka achu alaya ni wangin Teresa chau chu ina chu na omani ina trang chuan ron chuakin bol lo tlema zong chu pona ron paya chu wan chuan kongkhar chu kallawin a hnu chia kongkhar a hon huwa wang chuan Richard chu a hriat haulo chuan a in chunga chuan a lo lut ruwa Richard chuan an mailbox a chuan silai mu a hnu chia zui in chunga chuan a pistol chu a ron lek lut le ngala ti chuan Teresa ron lut chu voi thum ngot mai chu kap ta ni a voi khatna chu akuta ania alo in ven wanga akuta kap chuan in nge nge a voi ni na chuan alua tak mai chuan kapa a topa chuan Teresa po aboral zui ve ngal Teresa a tha nuwa chuan a ruang chu bedroom lama chuan a hnuk luta a thi ton hu chu chemte chuan a vit rep mai a pum chu zai hongin a thi sen chu a in thau maya an hute mur velam chu atana chutarang chuan thisen chu ala do chui le hal among bor te chu azai chik rup maya chutarang chuan a phing le a ril te po chu phor chu bokani chu mai chu du to lovin a thin le ko chung then kha chu la chu boka chumi nuwa chuan bucket chu la phein a thisen chu bucket a chuan a dalu zui ti buai tu anom lo mio wang chuan in chu a chuan zalen takina khosa bathroom a chuan vakalin chulai a chuan in bol phar mai chulai hmuna chu san ma chuan Teresa ka a chuan ui ek chu ala thun sak hra mai rong ve vet tak chuani Teresa tha hnuwa chuan ni ni aliam le ta Richard chuan a thenom ten hela train ui pani a le relo te ha chu ui pani te chu ati hluma an thi sen chu ai hip sak le zui an thenom te huana a ruang chu ala pai le ta hala chumi hnu ni ni aliam le hnuwa chuan January ni som ni pasari ania thisena tui hal Richard chu meche pakhat kumsom thum pari to pa Evelyn in lama chuan aron kal le ta them mai le an kongkhar chu aloin hon miawa wang chuan an welcome a ngai mi mai Evelyn chu bathroom a om lai ania deni chu na fa te pani chu lo om sak no pam pani te chu kumruko upa le kumni le ka upa te han nia Richard chuan in chung aron lu nu reilo te a chuan deni chu aron kaplum ha tong mai chu ti aron ka nga ri ngota wang chuan Jason a hlau lutuk chu anu pin dan lama chuan aron tlana anu pui na ron nge na ni Richard po chuan ron zui ve ngalin Evelyn chu aron kaplum le ta mi mai Jason le David te po chu a kaplum ve bok Evelyn a tha nuwa chuan Richard chuan Evelyn ruang chu a soi sa zuya a ek na bor vela chuan voi som pahni ngot mai chu chemte chu na vit mi mai ani bucket chu la chuak le in a thi sen te chu ala khola a taksa peng then khat te po chu la chuakin bucket a chu na da nur mai David a ruang chu bathroom a chu na la luta bathroom a chuan David a ruang chu hnuk lutin alu chu a zai honga a thluak chu lak chu sak bokani chuti lai chuan an ina na thok thin meche pakhat chuan kongkhar chu aron ki khlau maya chuti kongkhar aron ki ta ka chuan Richard po chu hatal boita in chu man mo takin atlan chu santa zogani atlan chu pa chuan David a ruang chu ha keng chu zuya
Evelyn kar chu aru chiu bok kong khara kek chiam po cha na don lo wang chuan chunu chuan angai thalowin a thenom te ho chu apuna in chua chun ron lutin ruang te chun huta police te po an phone ngal thui mai Richard chu ina ron thlen vele chuan David atil te chu atan saka straw anga mangin thisen hi chu nan chu na mangjui chuti adu to ka ruang te asoi sak zo nuwa chuan biak in bul mai a chuan David a ruang chu wa thukru police te chu na tol thana mun chu an zong kwal vela tunge Richard chu an la thei mai ri lo January ni somni pariat kumsa ka go somsari pariat ania Nancy Holden in ti chuan police te chu aron bia FBI te chuan tol that tu ni om thei an zon zia chu hriatin enga moron report tu mani chunu chuan Richard chu tol that tu ani ngeyarin thu wa hril tatlat mai Teresa tol thina po chuan ani chuan nam hnoi ngeyarin thu soya anin bulmaya chuan Richard chu mu thu soya ni police te chuan rang takin Richard a profile chu han cheka pistol .22 anei ani ti pon thra chu ngal a pistol la chu a minga a register la nei zui box si ti chuan police te chu arangin Richard a ina chuan ron kal ngala Richard a in chu police ten a han check chian nak chuan a in le chevela chuan thisen huma tam takan hua a bathroom le eile in tur a siam na man ruwa renga chuan thisen an huteu mai banga te chuata te silinga te po chuan thisen a perne noi mai ani a in chunga chuan mihring taksa organ then ka chuan mubok chu mai baka chemte hriam tak mai te rubber boot te ran hong or te po an hunual mai chu mai baka chuan eitur hersom na khol a chunga thisen tam tak om chun muboka calendar chuan atual tha ni te chu alo chin chi avek bokani Richard a thu boi chu kumsa ka go somsari pakua me thla ngai tu tranania a thiltia chuan in thiam lo na em po anei lo ni na lang psychologist tam tak chuan Richard chuan zir chianga a che dan rapthlat lutuk mai chuan court thurem tu tengale angai thla tu te po chu a thong tak zetani mi paruk thana a in nam noi wang chuan thiam lo chanti rania thitura a chung thu relani bok a thu boirem chu jong chuan Richard chuan dam doi adong char chara chunga dam doi don te chu ei tamai lo chuan na lo khol khom char chara a khol khom tam tok ta mo tia chuan chung dam doi te chu voile khata ei zo veka overdose in Richard chu abora zuita ne kumsa ka jago somsari pakua December tha chuan Richard chu a sel chunga thia aruang char rania ti chuan case po chu ti to palo ni ta ne thlir tu te a top thlengai lo ngai thla gai lo thlir zo vain ka lom em hetiang lam hi ingai thla du zong te ni chuan khonga in comment lama ron soi ve ta che